Tawngtaina kan in hlan a, huphurhna kha a nasa tulh tulh mai a ni. Ka rawn thlen hnuah pawh hian a nia, eng pawh ni se tunge maw tling zo le, he khawvelah tumah mi fel tak an awm hleinem tiin kan Bible pawn a sawi a, kan tia Pathian thlarau thianghlim zawng tur kan nia, dil tur kan nia, chu chu kan tih tur a ni. Thlarauin a min thun khah avanga he rawngbawlna hi keng tur ni lovin chu thlarau chu zawng ho tur kan ni, dil ho tur kan ni tih kha ka rilru a rawn lian a. Umm, khita ATS-a ka thawh chhoh pawh khian tlem kha chu ka rawn share tawhin ka hria tu tu te emaw hnenah chuan Sociology zir turin min han ti tawp mai a. Ka zir ber ka main kha ni si lo a, zirtirtu atana zirtirtu ni leh ni tur, midangte zirtir chhawng tura sociology zir kha ka ni lo a. Pathian rawngbawlna ram thimah kan kal chuan culture te kan zir a ngai dawn a, midangte hnam dang. Chuvang chuan sociology kan zir hian kan rawngbawlna tlem azawng min pui thei ang a ti avanga culture lampang hriat kan duh vanga nupa va zir kha kan nia. Chuan class room ah han zirtir ta mai chu ka inthlahrung thei lutuk a ka student te hnenah hian ah honest deuhin ka hrilh tlang tawp a ni. Amaherawh chu hei tiang chu tiang mi chu ka ni a, eh sociology kan zir ho dawn ni ka ti a. Mahse mak deuh mai chu Pathianin ah Ama tanpuina nen inngaitlawm taka thil kan tih hian kan phak ang tawka kan tih hi a lo mal a lo sawm ve thin a ni tih chiang takin kan hmu. 2017 kum phei kha chuan kan college kha University kan la ni lo a, NAC tih a nia, North East Adventist University, oh North East Adventist College tih a nia, NAC kan ti. Chu chu khitah ahh Nehu hnuaia affiliated college a nia. Nehu chu North Eastern Hill University, tun hma chuan Mizoram a kan college zawng zawng te pawh khi Nehu hnuai vek a ni. Chumi Nehu hnuaia affiliated college pakhat kha kan ni ve a, chutah chuan BA Sociology bikah khanin topper kan nei ve a nih chu. A zirtirtu a main kha kan nupa kan nia. Chu chu Kan nupa in kan va han ni hlawh tak e aw kan ti a, kan sawi kan sawi thin a, Pathian hianin kan inpekna ang ang hi kan thiam vang te, kan smart viau vang te, kan intelligent viau vang ni lovin a tana inpe te chu Pathian hian min lo hmang mai a lo ni tih kha chiang takin kan hmu a, chung te chu ka ngaihtuah thleng a maw he hemia lo ding tur helai lo ding tura ka ingaihtuah hian chu zaninah pawh keiman thlarau thianghlim hi ka pe thei lo cheu engmah tih theih ka nei lo kan zain chu thlarau thianghlim chu pa hnenah kan dil anga aw kan inhlan anga Ten days of prayer tih a ni, ni sawm tawngtai. Chuvang chuan keima sermon aiin kan tawngtaina kha he kan hun chhung kan hman kan hun hman tur ni sawm chhung hian a pawimawh lai ber a laimu chu aw kan tawngtaina kha a ni tih kha lo hre hmasa ila ka duh a ni. Awle, Bible chang kan innghahna hi Nimahsela Thlarau Thianghlim in chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang a. Tichuan, Jerusalem-ah te, Judai leh Samari ram pumah te kawl kil thlengin ka thu hretu in in ni tur a ni, tiin tirhkohte thil tih bung khat chang riatah lo sawi a ni. Hei hi Isua thu sawi a ni. Nimahsela Thlarau Thianghlim in chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang a, tichuan Jerusalem-ah te, Judai leh Samari ram pumah te kawl kil thlengin ka thu hretu in ni tur a ni, a ti. Helaia a thupui ber, tuna kan Bible chang chhiar ina A laimu chu thil tih theihna in nei ang tih a ni. Ka rilru ah hei hi lo lut a, vawiinah pawh kan in puahchah ve a, ka inkhung hran ve lai khan rilru ah thil a lo lut awm a ni. Thlarau Thianghlim dilin, Thlarau Thianghlim ngenin Pathian hnenah kan lo kal khawm a ni. Thlarau Thianghlim kan zawng a ni, seeking God's Spirit tih a ni. Tah chuanin a pawimawh hmasa kha awm tlatin ka hria a ni. Kan sermon hi a material division atanga lo kal a nia, keima buatsaih a ni lova. Tah chuan mahse khami kan en a, ni sawm chhung kan sermon mal mal a ka en khan thil tih tur hmasa maw zir zirna university ah te an sawi thin Prerequisite an tia. A tak tak thil kan tih hma, a hma thil thleng lo awm hmasa lawk tur ang kha. Chulai te chu ka rilru hian awm a awm tlat mai, Thlarau Thianghlim hi kan hria em? tih lai hi. Thlarau Thianghlim hi eng nge? tih kha rilru a rawn lang tlat mai ni. Chu chu tlem te a kam keu nan rawn sawi hmasak ka duh a. A chhan chu Mahni lawkah thla kal ta lawk khan hei Adventist Youth Group WhatsApp group hi a awm a Mizoram tah chuan member ka ni ve a. Kan rawngbawltu lar tak pakhat chuanin kan Divine Service tina kan sak thin Pathian nung thlarau thianghlim min ti harh leh la tih Spirit of the Living God tih kha. An a rawn sawi chhuak mauh mai a, rawngbawltu senior elkhen tawh khan, Hei hi kei chu ka sa tha duh lo, rawn ti ni. Isua'n min zirtir dan a kalh. Isua chuan, Ka hmingin Pa hnenah dil rawh u, ti a. Hei chu Pathian, aw, Thlarau Thianghlim hnena tawngtaina dilna thlenna a nia. Chuvang chuan a dik lo rawn tia kan sawi ho lai lai a ni. Pathian a ni ve asin mawle, Thlarau Thianghlim hi ve mai ni loin Thlarau Thianghlim Pathian a ni. Ti keini Adventist te chuan kan pawm a nia. Engati kan rawngbawltu hian heti hian rawn sawi aw tih kha ka rilru a rawn awm a, amaherawh chu kha chu va sawi thui lo ila. Tunah hian zanin la lo kal khawm te hian Thlarau Thianghlim hi enge nih kan hre tak tak em? Chu Thlarau Thianghlim chu kan dil dawn a nih chuan kan dil tura chu kan hriat chian kha ngai tlat a ni tiraw? Kan hriat loh pui hi kan lo dil anga a rawn thlen hunah kan lo duh leh hauh lo ve thei. Tih te, engtin nge kan hriat loh chu kan dil ang tih te kha rilru a vawiinah chuan a rawn lang zut zut a mai a. Tah chuanin tam takin Thlarau Thianghlim hi Pathian a nih pawm lo an awm a, kan Adventist ah pawh tam tak an awm a ni. Helai Genesis bung khat chang khat leh chang hnih hi Kan chhiar lawk ange. A tirin Pathianin lei leh van a siam a, tin lei hi a chhia a ruak ngawt a nia tui thuk tak chung chu a thim mup a. Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a. Ti. Spirit of God tih te Bible ah a lo lang a, Pathian thlarau. Pathian thlarau. Hei hi zanin a kan dil tur chu a ni. He lei hi a chhiat vek lai pawha lo awp reng tawh tu kha a awm lo tih rual a ni lo. Chu mai chu ni lovin Isua Kristan amah zuitute hnenah ka rawn tir dawn a ni a ti a ni. Chu chu zaninah hian mai ni lovin tunkar chhoah kar hnih chhungin ni sawm chhungin chu chu kan thupui ber tur a ni. Thlarau Thianghlim kan mamawh. Ellen White chuan tirhkohte thil tih phek sawm ngana khan heng hi a lo sawi a ni. Thil tih theihna kan dawnna tur a nih vang chauh pawh hian engvangin nge thlarau thil pekte dawng tur hian Maw, dawng tur hian kan ril tram a kan tui hal viau loh le, a ti. Ellen White hian mak a ti. Kan chhiar nawn leng e. Thil tih theihna kan dawnna tur a nih vang chauh pawh hian engvangin nge thlarau thil pek te dawng tur hian kan ril tram a kan tui hal viau loh le, a ti. Mak khawp mai tiraw. Thlarau Thianghlim kan mamawhna a rawn sawi chhunzawm a. Engvangin nge kan sawi lo va, a dilin kan tawngtai lo a, engvangin nge chutiang lam chu kan thusawiah pawh kan neih tam hek loh ni? a ti bawk a ni. Helai ka chhiar lai hian maw midangte thlarau dawn hi kan sawi tam a nia Adventist te hian. Pawl dang, Kohhran pawl dang unaute thlarau dawn maw an rau dawn kha Pathian thlarau thianghlim a nih leh nih loh te kha lo proof sak deuh te kan tum a changin maw kan lo khel ve nasa a ni. A chang chuan Pathian thlarau thianghlim a nih ring lovin kan lo sawi thin. A dawngtute tana ngaihthlak nuam lo tak tak tur te pawhin kan sawi thin. Kha kha dik lo ve ka tihna ni lovin a aia dik la awmin ka hria, a aia kan tih tur. Thlarau dik lo kan sawi a, midangina Rau an chan kha a dik leh dik loh chu thu hran lo ni se. Kan sawi kan sawi laiin keimahni hian rau dik, Pathian Thlarau Thianghlim kha, aw, Thlarau Thianghlim kha dawng turin vawikhat tal kan bei tawh em? A tak takin tiha ka rilru a lo awm a, kan sawi tam lo hlein ka hria. Nichina ka rawn sawi Thlarau Thianghlim hi pulpit atanga Thlarau Thianghlim topic a neiin, aw, A thil tih theih zia te, Thlarau Thianghlim chu eng nge a nih te, chu Thlarau Thianghlim chu kan tana a tangkai tur zia leh keimahni rawng kan bawlna a tel lo a engmah kan tih theih loh zia te hi kan sawi tam ber a ni lo niin ka hria, keimah ka in en pawn. Chuvang chuan helaia Ellen White in a ziah, Engvangin nge kan sawi lova, a dilin kan tawngtai lova, engvangin nge chutiang lam chu kan thusawiah pawh kan neih tam hek lo ni? a tih hi tun thleng hian Adventist te ah hian a la dikin ka hria ni. Dik in ti ve emaw? Ti hian a sawi chhunzawm a, Nu leh pa in an fate thil tha pek an chak aia nasa daihin Lalpa hian ama rawngbawltute hi Thlarau Thianghlim pek a chak asin, a ti. Nu leh pa in thil tha tinreng kan faten nei se kan duh a, chung aia nasa daih chuan Lalpa hian ama rawngbawltute, amah ringtute hi Thlarau Thianghlim pek a chak asin, a ti a ni. I pawimawh khawp mai. Tichuan, nitina Thlarau Baptisma chang turin rawngbawltu zawng zawng ten tih tak zetin Pathian hnenah dilna kan hlan thin tur a ni, a ti. Rawngbawltu a tih hian Pastor chauh hi kan lo en ange. Kohhranah rawngbawlna hrang hrang a awm a ni. Chutah chuan kan vaiin kan tel a, rawngbawltu tura chhandam vek kan nia. Chu chu keimahni ah hei hi lo in la lut ila ka duh ni. Awle, testimony pakhat kan sermon material ah hian a rawn dah a tha deuh mai testimony. Kei pawhin Thlarau Thianghlim chu ka mamawh a ni tih a ni. A rawn sawitu a rawn ziaktu hi kan Adventist pastor a ni a, a hming a tarlang lova. Chu chuan College ah Bible, Pathian thu, Theology ka zir laiin ka zir chhuak tep tawh a a ti. Chutih lai chuan he lehkhabu They Found the Secret tih hi ka hmu a ti. V. Raymond Edman a ziah a nia. Chu ka chhiar ta a ti. Hetah hianin Pathian mi hman, amaherawh chu a tirah chuan anmahni kha ro ngawih ngawih, Pathian thlarau mamawh ngawih ngawih a inhria thahnem lo lutuk anga inngai ten, chu mi ten Pathian hnenah tih tak zet a inhlan a, Pathian thlarau dil a Pathian an buan hnuah, an hnena thlarau thianghlim lo thlen tak hnuah nasa tak maia he khawvelah Rawng an bawl chhoh dan. Mi sang tam sang tam mai ni lo mak ta duai tel Pathian ke bula hruai lut tute chanchin mi 20 tah khianin an hming pawh khi thenkhat chuan kan hmu phakin ka ring. Hei John Bunyan te pawh an tel a, DL Moody te pawh an tel a ni. Khang ho chanchin ziahna kha lehkhabu ka hmu fuh a, ka chhiar ta ti. Chu mi ka lehkhabu chhiar he lehkhabu hianin nasa tak maiin keimahah nghawng a rawn nei a, a tha zawngin. Tichuan Pathian Thlarau Thianghlim dawng tur chuan theihtawpin ka bei ve ta ti. Tah chuanin A tir chuan keimah kha ka in en a, chu Theological College a graduate ve tep a nia, nakin lawkah chuan Pastor ka la ni ve mai ang a ti. Nupui nei hlim deuh thaw kha ka nia ti, nupui ka neihna la rei lo a, ka nupui tana pasal ka nihna te chuan fa pakhat te hi kan nei a ti, chu kan fa tana pa ka nihna te Ka han ngaihtuah khanin tling lo hi ka inti em em mai a ti. Amaherawhchu tah chuan Pathian Thlarau Thianghlim dil a theih tawp a ka tawngtai hnuah chuan mak tak maiin hlimna ka nei ta ti. Tumkhat chu chawlhni chawhnuah hianin kan kohhran member pakhat hianin Kan kan kohhranah kan church treasurer kan sum vawngtu cancer vei va tlawh ang hmiang min ti a min sawm a a ti. Tichuan kan va kal a a lo chau ang reng viau mai a. Ka rilru ah hriak thih a tawngtai kha lang tlat mai a ti chu pastor chuan. Tichuan keimah kha hin hlan a hriak thihin Chu kan member chu ka han tawngtai ta. Mak tak maiin a kar leh lawk a, a rawn inkhawm ta, a rawn dam ta mai a ti. Chu chuan nasa leh zualin Pathian hian Thlarau Thianghlim a min chhun khah a, rawngbawlna hian nasa zawk a pen turin min van lo duh em, Pathian hi a van lo thil phal em tih kha I chiang takin chu chuan min hmuh tir a, a ti. Chu chu a testimony a nih chu maw? Nang leh kei hi Pathian hnenah a Thlarau Thianghlim thil tih theihna kan dil phawt chuan amah hian min pek hi a chak zek zek a ni. Zawlnei nu pawn a rawn sawi tawh kha maw? Kan chhiar tawh a. Chuvang chuan zaninah hian keini pawh hian chu Thlarau Thianghlim chu nasa leh zual zawkin kan dil dawn lawm ni? Tih kha he pastor hianin thu min rawn chah a ni. Hemi ka chhiar lai hian ka rilru ah keima thil tawn a lo lang a. Hei Putluanga hi a chungah lawmthu ka sawi duh a, mi a encourage ngar ngar a ni. Kha kha ka mamawh ber a nia. Nangma thil tawn te pawh i experience te i testimony te kha min lo share rawh aw a ti a. Zaninah hian ka sawi lo ang ka ti zet a, amaherawhchu thil pakhat Han sawi ve ka duh a. Tlem lai deuh khan, tlem lai deuh tila kum kum ruk, kum sarih vel a kal tawh. Kan nu, ka nupui chhang chiah kan putea nupui hi a ban te hetah a taksa vel te a zawi thin a, na ti thin a ni. Chuan khitah Shillong ah khian North East ah chuan damdawiin lian ber pawl ni ve a awm a, chu chu Negrims an ti a. Mizo Aizawl atang te Mizoram atang khian kan pan nasa em em a, Negrims bul velah khianin i hotel ti mai ila thlenna guest house, guest room siam Mizo pawn awm nual a ni. An khat reng a nih chu Mizo khi maw zatel khi nitinin Negrims ah chuan kan inentir a ni. Tah chuanin keini khilai hnaia awm kan ni bawk a, min rawn pan ve a ni. Tichuan ka zu hruai a, MRI te CT scan te kan ti a, hetah a thluak hnuai chiah a lu ruh hnuai helaiah hian a hnungzang ruh nena a inzawmna lai bawrah hianin hei I enge ni thil tui hnang maw? Tui hnang hetia in pass a kal zung zung tur hi lo a tight deuh a awm a ti, a te lai a awm a, chu chuanin duh angin hei hianin hemi flute hi a pass tha lo a, hei hi tlem kan zai ang a, a ho lutuk a khawih tur lai chu maherawh chu hetah luruh helai hian helai atang hianin zai hawn a ngaih ve vangin major operation ang in a kal a ngai a, Kan thil khawih tur hi chu ho te a ni tiin neurosurgeon khan min hrilh a ni. Chuan tawngtaina nen hospital ah kan lut a, an zai ta a ni. Helai an zaina kha chu a hlawhtling an ti a, vanduai thlak takin a ban ding lam atanga anesthesia damdawi hnim hlum ang maw amah na tuar lova an pekna tur kha an tisual a ni. Chhuna chawhnu dar khat velah ICU ah an rawn nawr chhuak a, an rawn dah lut a, tlai dar nga velah lun phal a, an va kal a. Tah chuan a kut kha vung nasa em em mai a ni, ka ngaih a tha tawh lo a ni. Zan dar sarih vela an va luh leh khan a duk a, vung na ti lut tuk a kut kha. Tah chuan doctor ah kan han sawi a, a kha kha chu a nih ve tur alawm an ti tlat a ni, nurse duty te pawh khan. Tichuan zan dar 11 velah khan a tuar zo tawh lo va, an han en a, an han inko a doctor rawn kal chu lo puak keh tep tawh a ni. Operation theatre ah an zawn an dah lut leh a, a kut vung nasa lutuk kha an thai tep ta teuh mai ni tiangah hian maw a vung kha. Tichuan tikhan an open ta. A helai kha chu a lang tawh lo rere helai an zaina kha. Department dangin an khawih a ni sia, Ortho ho khan kan chan a ni lo an rawn ti a. Buaithlak asin aw. Medical College a ni nghal bawk sia, Department kha an lo in pui zung zung lo deuh a ni mai thei ka tia tah chuan a a vui zawngin sawi dawn ila chuan a tam mai. A tawpah chuan ni engemaw zat kan awm hnuah khan helai kha dressing that loh kha an lo dah thin a, amah septicemia a vei ta tichuan antibiotic sang tak tak an eng lo va, an pe a, a chhawk hlei thei tawh lo va, kan mang anga thih ngamin a awm ta. Tichuan Guwahati Medical College ah GMC ah tlan thla mai ro min tia, ambulance ka ko tawh a, ambulance pawh lo thleng tawh mahse an discuss a, GMC ah in Guwahati in thleng pha lo vang, kilometer 120 vel ania, in thleng hman lo vang. Chuvang chuan helaiah Woodland Hospital private hospital ah khian plastic surgeon a awm a, chu chu chumi hnenah chuan kan tir chho ang cheu anga, refer ang pawh ni chiah lovin tichuan a nin a lo tifai anga chumi hnuaiin rawn let leh ang min tia. Chawhnuah ka tlan chhoh pui a, dar nga velah doctor in an rawn en chu chau tawh lutuk a a ni kha. Doctor khan min ko ta ni chu a hma khan ka lo hmu lo a, an tuam tlat avangin a rapthlak tak a ni. A rapthlak a ni ringawt, a kut chu hetah hian. Chu chu doctor khan a condition a en khan zan in a tlaivar chuan tunah hian khawih ngam a ni lo. Zan inah theihtawpin Kan enkawl anga zan in a tlaivar theih chuan naktuk a ka khawih dawn nia a ti ni. Chuan doctor hnenah khan enge condition ka tia, Christian in ni tiraw min ti, aw ni e ka tia, tawngtai mai rawh u min ti ringawt mai ni. Tichuan zan kha rei duh khawp mai. A first cousin a nau hmeichhia nula nen kan awmpui a room ah private ah. Dar 12 vel a nia tal buai a. Duty ka va ko a, damdawi an rawn jection a. A reh thei si lo. Hnuah phei chuan amah kha tal buai a, ke te leng a. Tlai lam atang khan an pa phei chuanin a en ngam tawh lo va. A chau tawh sia kan in enkawlnaah khan ka hawn tir a ni thlen inah. Zana. A buai kha ka en vang vang a, kan tlaivar lo ang tih ka hlau a. Ka rilru ah Bible a in zingah dam lo en awm em? Jakob a ziak a mi kha. Kohhran upa in a lu chungah hriak thih sela, tawngtai rawh se, rinna a tawngtai chuan a ti dam ang tih kha. Lian an rawn pam ut ut mahse keimah ka in en a. Elder ka ni lo a, deacon erawh chu ka ni, head deacon ka ni kha tih lai khan. Elder han koh mai tur Shillong-ah kan hre si lo. Ka thlir ngawih ngawih tikhan ka va dawm bet a, ke te kha ban te vai kha maw. Ka mang ang em em mai a chuan a nau hnenah chuan oil i kawl mial em ka ti. A bag an hawng a tian a hai a, olive oil a lo nei hlauh a nih chu, bur te hi umm van lawmawm em ka ti a, ka hrilh ta a nih chu. I u hi a lu chungah hriak thihin ka tawngtai mai teh ang. An rawn Jackson ta la engmah chhawk bawk si lo hei ka ti a, min lo tawngtai pui ve rawh aw ka ti a, a sirah hianin keimah kha ka in tawngtai hmasa phawt a ka in hlan a, tichuan khur chungin oil chu ka hawng a, a lu ah ka thih a, ka tawngtai ta a ni. Chuta ka tawngtai lai chuan Mak tak mai hianin thil lo thleng a awm a ni. Ka sawi fiah thiam lo. Kha room kha thim vek hian tian vawi leh khatah a rawn uap vek ang hian ka awm a ni. Ka lu atang hian tian mur thla a tah hian ka tawngtai mawlh mawlh lai khan umm Setana rawn che a nih hi ka tia. Mak deuh mai hianin ka au chhuak ta, Setana chu a hring a hranin mi mal ina confront ang hian mak lutuk khatiang kha ka la tih ngai loh Setana nen khan kan inbei ta anih chu. Pathian hmingin Isua hmingin ka hau a, a mak asin. Vawi leh khatah khatiang an ti kha hetiang ceiling kil angah hian thil dum hetia vawi leh khat a tia bo tawp ang hian hetia uap tu kha vawi leh khat rang lutuk hetia bo ang hian ka feel a ni chu ka meng chuang lo amaherawh chu keimah khan ka feel ti khan veng hawk mai a ni Isua hminga kan hau a kan au khan. Chuan ka tawngtai ka zo a rei lo te ah hian a au kha amah a la a la a rak emaw tian a au tian ka tal buai kha a kam tial tial a kam tial tial a mi nga velah khan a muhil ta bawrh bawrh a nih chu. Zingah doctor in a rawn en leh a, a rawn check vek a, umm a khawsik a bo chawhnu lamah ka khawih ang a ti ta a nih chu. Mak hi ka ti lutuk a, Isua hming kan lam hian ramhuaiin a hlau, Satan-an a hlau tih kha. Isua hming lam ringawt pawhin thil a lo tih theih zia kha ka experience ve a nih chu. Keima tawngtai dam a ni reng reng lo maw? Inngaitlawm tak chu ka Pathian tanpuina tih tak zet a kan ding hian Pathian hian min lo tanpui a lo chak em em a ni tih kha ka experience ve a nih chu maw chutah chuan amaherawh chu vanduai thlak takin Neighrims lamah kan let leh a, kan let leh hnuah khan a ngai te bawkin dressing a tawng tha lo a, a nei tha lo a tawpah chuan Aizawlah Doctor pakhat plastic surgeon tho a awm a, chu chu han pan mai ro min tia. Aizawlah kan phur chho a, thla khat hnuah a ban an tan sak ta. An la tan fuh lova, an tan nawn leh a. A tawpah doctor plastic surgeon chuan a ti ngam tawh lo a chu a tan nawn lehna turah khan ortho doctor a pun ta. Doctor te hi pride hi an nei lian ve, ego an pe lian ve a ni, kan han feel vek a ni. Tah chuan aw a tir atangin hei chu min han ko sengin aw an ti ngawih ngawih kha mite khan awlsam tein an tan a, ti laiah hian a ban ding lam a vaiin hetiang a lost ta vek a laiah hian mahse a thiam ten an han tan hnuah khan chuan tah hianin A na ta lo a ni, a dam ta a ni hnuah chuan. Mahse, a ban chu a loss tun thlengin a dam, a thi ta lo a nih chu, a boral ta lo a nih chu. Chumi ka ngaihtuah chuan Pathian hian engmah ni lo chung pawha kan tawngtai hi min lo chhang duh a ni tih hi Pathian, kan Pathian hi a thil phal a ni tih kha ka feel ve tawh a ni chu maw, ka experience ve tawh a ni chu. Chuvang chuan zan ila lo kal te hianin thil tih theihna hi Pathian hian min pek a chak lutuk. A chak ngawih ngawih a ni. Nu leh pa ina kan fate tana thil tha pek kan chak aia nasain pek min chak a ni tih hi zan inah hian hre thar ila. Chumi a beiseina nen maw, chumi hriatna leh beiseina nen chuan kan 10 days program kan ni sawm tawngtaina hi hmang chho ila, ni sawm kan thlen chuan thil tih theihna kan hnenah a lo thleng ngei ang tih hi ka ring a, ka beisei tlat a ni. Kan tawngtai dawn anga. Kan tawngtai hmain hetah hian tawngtaina pawh a rawn dah vek a. Kan tawngtai na tur atana kan Bible chang nghah chhan te kan rawn chhiar chhuak hlawm ange. Paula chuan ringtu in nih tirh khan Thlarau Thianghlim in chang em? tiin Efesi pa ho kha zawt a ni, Efesi khua mite. Anni chuan chang lo, Thlarau Thianghlim a awm tih pawh kan hre hleinem an ti he haw a ni. Zaninah hian keini pawh he zawhna hi Paula'n min zawt anga han inngai ila, Thlarau Thianghlim kan chang tawh em? Adventist-ah he thu dik hi kan hriatna rei tawh tiraw? Hriatna maiin Pathian hi kan zui thei. Hriatna maiin dik tihna avangin Adventist a nih theih a. Hriatna avang maiin Sabbath a serh theih. Amaherawhchu chu thlarau hnathawh erawh chu a dang a ni. Chu chu kan dawng tawh em? Tih hi Paula'n tunah hian min lo zawt ta se engtin nge kan chhan ang? Rawmbungriat chang sawmparukah chuan Thlarau Thianghlim kan zinga a lo thlen chuan kan sual thupa te chawiin chhandamna thil thlawn pek Isua kaltlangin kan dawng ang a, Pathian fa kan nih avangin chhandam nih inhriatna hlut tak mai chu kan nei dawn a ni. A lo ti a ni. Ezekiela bung 36 chang 25 atanga hnih sarihah chuan hengte hi a Bible chang a nihna ang ang a ni lo a, kaihtawi, summarize, a ni tih kha in lo hre dawn nia. Thlarau Thianghlim chen chilhna chuan rilru thar leh thinlung thar min pe ang. Sual hnehna min pein nungchang thanlenna dik tak kan hmu dawn a ni. A ropui ti rawh u. Johana bung sarih chang 38 leh thum kua ah te, Galatia bunga chang 22 leh hnih thum ah chuan hei hi kan hmu. Thlarau Thianghlim chen chilhna nen, chen chilhna nen chuan thlarau rah te Pathian nungchang chu nunna tui angin keimahni atangin a luang chhuak dawn a ni, a ti. Thlarau Thianghlim chen chilhna nen chuan. Tirhkohte thiltih bungli chang 13 leh chang 31 ah chuan Thlarau Thianghlim chenchilhna chuan mi tam takte hnena chanchin tha hrilh ve turin min fuih phurin min thuam chak bawk dawn a ni, tih a ni. Tichuan Johana bung 16 chang 13 ah ti hian lo sawi leh a, Thlarau keimahni ah a chen chuan Bible hmangaihna leh Pathian thu hmangaihna leh Pathian thu a rilṭamna kan lo nei ang a, thutak zawng zawngah min hruai lut dawn a nih chu. He thutak hi thu dik hriatna mai ni lovin, chu thu dik chu kan hria tiraw? He kohhranah he Paula hian kan awm a ni, thu dik kan hriatnain. He thutak hi thu dik hriatna mai ni lovin Krista nungchang ngei mai, kei hi thutak ka ni a tihah chuan a ni ang. Aw, khatah khan kan awm dawn a nih chu, min hruai lut dawn a nih chu. Rome bungriat chang 26 leh hnih sarihah Thlarau Thianghlima kan tawngtai chuan tawngtai thil tih theihna neiin tawngtai chhanna thil mak tam tak kan hmu dawn a ni, a ti. Thlarau Thianghlim awmpuina leh chenchilhna a hma lam zawng pawha ka dawn ka hre lo, amaherawhchu amah Pathian rinchhan chunga kan tawngtai chuan Pathianin kan tawngtai a chhang. Amah Thlarau Thianghlim hriatpuina leh chenchilhna nena amah Pathian kan dawr a nih ngat phei chuan thil kan tih theih nasat dan tur chu maw, thil tih theihna nasa takin thuam kan ni dawn a ni tih hi Bible-ah chiang takin kan hmu a ni. Ringtu chi hnih an awm a, Thlarau Thianghlim dawngtu leh Thlarau Thianghlimna chenchilh an ni. Ringtu vek an ni, nula thianghlim sawm te kha. A aa panga, a fing panga an awm a. Thlarau thianghlim dawng ve lo, aw, thlarau in a pawl ve loh, lo in thun khat ve lo pawh an awm a ni. A khawi zawkah hian nge kan awm ang? Kan hria tiraw? Awmna tur chu kan hria a ni. Aw, chumi chu kan tih tur chu thlarau thianghlim dawngtu leh a chenchilh nihna kha a ni. Pentecost, hmana Pentecost, AD 31 kuma zirtirte hnena lo thleng kha. Isua thu awiin zirtirte chu vana a lawnsan hnuah Jerusalem-ah an awm reng a, an hun pumin Temple-ah Pathian fakin an awm a, Luka bung 24 chang 53 ah kan hmu a. Temple-a an awm loh chang pawhin pindan chung nungah an awm a, an za chuan hmeichhiate leh Isua nu Mari leh Isua unaute nen lungrual takin an tawngtai ho thin a. Ni sawm hnuah chuan an zaiin Thlarau Thianghlim thil tih theihna in baptis an lo ni ta hlawm a ni. Chulai hmun ngeiah chuan ni khat thil thuah mi sang thum zetin piantharna an chang ta a ni. A mak asin, Thlarau Thianghlim thil tih theihna hi a ropui lutuk a, anmahni a ni lo, Thlarau zawk kha a ni. Chu chu nia, chakna ni lovin, thil tih theihna ni lovin, ni hek lovin, ka Thlarau zawkin le titu kha a la pangngai reng a ni. Chu a Thlarau chu kan hman thiam chuan, chu a Thlarauah chuan kan awm a, keimahniah chu Thlarau chu awm chuan thil tih theihna kan nei ngei ngei ang. Ale, hei hi kan tawngtaina tur a ni a. A rualin uluk takin kan kan chhiar thei vek ang tiraw? Tawngtaina a nia hei hi. Hei hi kan thut hmun te han siam rem ila tawngtai position deuh khan chhiar rual ila tawngtaina a ni nghal ang. A material ah khan tawngtaina angin a rawn dah miau avangin tiang hian ka rawn dah chhuak a keipawn Mizo tawngin chu chu a rualin Pathian hnenah Heta tawngtaina thu hian kan tawngtai dawn a, tah hian Bible chang te a rawn dah a ni. I lo tawngtai rual ang u. I hnenah lawmthu sawi chungin kan lo kal e. I awmna fakna nen kan lo lut. Nang kan chhuan zia che leh kan tana i thil tih zo zai te fak nan kan ka a thu chhuak hi a va tawk zo lo em. Vantirhkoh thianghlim, lawm taka nang chibai buk reng thin tu ten an fakna che kha lawm tak leh tlawm takin kan lo belhchhah ve e. Amen. Chhunzawm ang aw. Khawngaihin ka thinlung thlak danglamin, Aw Lalpa, thinlung dik mi siam ang che. Sual lakah mitleng faiin i thlarau dawng thei turin mi buatsaih la. Lalpa harh tharna dik, Pathian anna thlarau rah keng tel i mite hnenah rawn tir rawh. Thlarau Thianghlimin min baptis la, khawvel sual thima bo mek hnena chanchin tha puang turin chakna min pe ang che. Aw Lalpa, ka chhungkaw chungah ka thiante, ka thawhpuite leh ka classmate te zawng zawng chungah khawngaihna lantir la, Chhandam ang che, chu mi atan chuan nangpuitu che nih ka duh e. Pastor te, zirtirtu te, evangelist te, Bible worker te leh kan kohhran hruaitu te zawng zawng i Thlarau Thianghlim thiltih theihna in malsawm ang che. Lalpa duh tak, tih duh dah leh rah beh tuar te hnenah i khawngaihna lantir la, anmahni ti duh dah tu te lak ata veng himin chhan chhuak hram ang che. Adventist thalai, Sorkar College leh University-a zirlai zawng zawng te tan thlarau lam harh tharna kan rawn dil sak a, An awm hmun theuhah Krista aiawhtu nung tak lo ni theuh rawh se. Soviet Union an tih thin huam chhunga chanchin tha in a la luh chhuah loh deuh deuh khawpui 28 a mihring maktaduai 62 te tan kan rawn tawngtai a. Khawvel pum a thalai hruaitute, thangthar leh zualte hnena kan thuchah leh nun dan phung hlan chhawngtute tan i kaihhruaina kan rawn dilpui bawk e. Kan Lalpa duh tak Isua hmingin. Amen. Lalpan kan thu ngaihthlak te leh kan tawngtaina te kan za tan malsawm rawh se. Tichuan. Tunah hian tawngtai pui ngai te leh tawngtai thupui te kan lo thawh ang a. Ih, tun tumah hian chuan kha nizan lamah te pawh damlo te pawh kha kan thawh tawh a. Ih, kan thupui ina a kawh ang deuh hlek hian keimahni inhlanna leh Thlarau Thianghlim dilna kha ih kan thupuiah awm se. Amaherawhchu kan member te zingah. Khatianga tisa leh thlarau tihdamna mamawh ngawih ngawih te khan awm a, khang te pawh kha thawh inthlahrung lutuk chuang loin amaherawh chu i tuna kan inkhawm chhan leh kan programme hi hre chungin maw tawi fel deuhin lo thawh ta ila tichuan i tawngtai rualna kohhran ho ten i lo nei ila chuan chumi zawhah chuan i pastor in ah helai atangin pastor in kha kan tawngtai rualna kha a tawpna a rawn siam a chuan kan hla hnuhnung te kan sang atiang chuan kan tawng kan inkhawmna kan ti tawp dawn nia.